Vawiin ni 22 Inrinni kum 2025 khan ram puma kan hriat angin Tuivai lei chu hawn a ni a, Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma'n a hawng a, ropui takin hawnna function pawh hman a ni a, chanchin thar lamah te kan lo hmu ang a, he lei hawn a nih tlai lamah hian vanduai thlak tak maiin a thu kan dawn danin Sakawrdai zpm Block President fapa Pu Lalawmpuia motor chu luak chhuah lei bulah a che sual palh hlauh mai a, he lei hawnna a kal haw lam an ni a, hetah hian Pu V Lalhmingthanga. Zpm Sakawrdai Unit One Finance Secretary chu a boral niin thu dawn a ni a, hei mai bakah hian hliam tuar mi eng emaw zat an awm bawk a, he mi chungchangah hian chiang zawk leh chipchiar zawka thil thlen dan te hre turin Sakawrdai Chhimveng Branch yma President Pu Lalzawm Dika kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Aw, chibai le. Kha vawiin lama inveng zan inah beisei loh deuh maiin chhiatna intawk ni ten kan lo hria van duaina pawi kan ti khawp mai a. Khalaia kha thil thlen dan a bul atanga chipchiar deuh hlek khan mipui hriatah min hrilh thei em? Aw, a le kan sawi ang khan ka hriat chin hi a thui lo ang reng khawp mai a ti mai la. Ka zuk kal ve chiah lo vang hian zanin kan inkhawm kha kan han bang a dar sarih bawr vel a lo ri tawh a. Kan bang kha an accident thu kha min rawn hrilh ta mai a. Tuna kan mithi Pu V Lalhmingthanga a thih thu khan rawn sawi a. Chu chu ka hriat dan kha a ni deuh mai a, kan buai chhunzawm ta deuh nak nak a ti hian hei tunah pawhin damdawiin ah kan la awm a maw. Leh amah Pu V Lalhmingthanga kha a boral ta hlauh a, midang a chuang hi paruk an ni an tia. A midang ho hi chu han hliam na lutuk hi an awm lem lo a ni awm a hei. Tunah tunah rih hi chuan maw. Khalai kha Pu Hmingthanga kha vanduai a tang ta hlauh a ni hmel a nih hi maw. Pu Zawm, Pu V Lalhmingthanga kha eng rual nge tih leh an chhungkaw dinhmun tlangpui te kha min hrilh thei em? Aw, amah hi kum 55 a ni tawh a, nupui Nei a, an fapa pakhat an awmpui bawk a maw? Chu chu an ni deuh mai, pathum khawsa ang an nih chu ve a. Amah kha niching khan kan sawi sual zauh a, kan lo ziah dik lo vang a nia. Ngaithlatute pawn min lo hrethiam ta sela. Zpm Sakawrdai Unit a Uana Finance Secretary ni lai kha a nia tiraw? Aw. Eng nge hliam a tawrh dan a te kha? Aaa chu a ring a ring ruh hi tliak an ti a maw? Chuan a khabe vel hi a chhe deuh vek an ti bawk a, a khabe ruh hi maw? Chutiang vel chu ni deuh hmel hmun dangah chuan chutiang a han hliam na lutuk chu a nei lutuk lo ni awm e. A hmunah ka pawh chhawn lo khan a boral nghal nge? A boral nghal deuh mai ni awm e, zuk hmu hmasa tu ten an sawi dan chuan maw? Aw. Chu chu mahlo chu tir kha chuanin a mar te khan han hmu leh deuh tih te khan han sawi deuh a mahse a tiang khan a chat thla zui deuh mai ni awm e. Khalai kha a motor a kha eng motor nge tih leh an chet sual dan taka kha min han hrilh chiang deuh thei ang. Nge i twenty niin ka hriat motor a hi maw car ania chu chu an chet sualna kha khulai luak zal luak lui ti zawk ami khulai tuivai kawng ami lei bul tho hi nia lei tawi te ania chumi bul mai chu nia khulai khu hrim hrim in hma khan sumo te pawh a lo tlan liam tawh maw. Aw. Kawng kual ve ang kual ulh ve ang reng deuh khu nia khulai khu. Hma te pawh khan nia motor te pawh a lo che sual tawh a. Chumi bul lah tho chuan ni awm e. An sawi danin. A lum thui ang. Thui ve tho ang ka ring ka zal chu hmu chiah lo maw a thui ve ang a lum thui ve khawp mai chuan ti ringawt a hmutu ten an sawi dan chuan. Kha kha tu motor nge tih a kha ni chin khan kan han sawi. Aw nia chu hei an zpm block president Pu Si Zoramchhana motor a nia maw. Chu chu a fapa Lalawmpuia hian a khalh a. Amah a khalhtu pa hi nia kan Chhimveng branch ah phei chuan kan assistant secretary ni lai a ni nghe nghe a. E Chutiang te chu nia maw? Um um um. Um amah hi nia tlemin a midang ho ai chuan amah bik a phei chu a inhliam na deuh em aw kan tia. Um. Um mara chu chutianga ngaihtuam chu ni chuang lo a. Aw. A midang ho a phei hi chu a an tha ang reng ti mai la. Um. X-ray result velah te pawh an tha deuh tlangpui a ni awm e. Um. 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 Tiang vel te chu ni e deuh ber a na. Pu Lalawmpuia kha a khawi lai nge engtiang takin nge hliam a a lang thei chin a? Amah hi nia ka awm bawr hi na deuh ber a tia maw? Um. A awm leh a ke a ke vei lamah hi a na tia a chet hlei thei vak lo a. Um. Chu lai vel deuh bak chu han na lutuk chu nei ni lo ni awm e. Aw aw hei biak pawh biak theih pangngai vekin a awm Biak tih theih na ni maw? Biak theih e aw amah chu harh lutuk. Um. A midang ho pawn harh harh chu maw? Um. Midang hliam tura kha engzah nge? A chu paruk khan chuang ta maw an vai khan a driver te nen khan. Um. Paruk an nia chu pakhat kha boral ta a. Um. Um nia hliam te nau eng eng emaw neuh neuh kha chuan an nei deuh vek hlawm tho a. Um. Mar chu han hliam na lutuk kha an awm lem lo midang chu maw? Um um. Ni Pu Hmingthanga kha van duai ta hlauh a, tiang khan a boral ah khan a tang ta. Um. Um. A nih chu an khawngaihthlak hle mai. Um Nia, pawi khawp mai. Um. Pu Zawm ni an chet sualna lai hmuna kha tun hma lamah pawh sumo lo chet sual tawhna kha a ni a. Aw. Engtin nge lirthei an motor an car I twenty te kha tunah a hmunah a la awm nge hnuh chhuah nghal mai thei ang chi nge naktuk lam emaw remchang dang a Um hmunah a la awm a maw? Um. Chu chu engtin nge nia a hnuh chhuah dan tur pawh engmah sawi kan la nei lem lo a. Um. Naktuk lamah te hian a remchang a nih chuan an zut ti thut te pawh chu ni maithei a maw? Um. Kan la sawi chiah lem lo a hnuh chhuah lam pang tura kha chu ruahmanna engmah kan la nei lem lo tunah tak chuan maw? Um. Khami anmahni a boral ta te leh hliam tuar ang chi te pawh kha nangmahni chhim veng huam chhung deuh vek an ni em? Aw, kan branch mi leh sa a nia, Pu Hminga pawh hi kan member a nia maw? Um. Um, nia amah tuna kan mithi phei hi chu leh mi tlawm ngai thei deuh mai hi nia. Eng emaw tui tla leh tih velah pawh tlawm ngai tui te lo thiam bawk a maw? Aw. Chutianga mi tlawm ngai thei deuh mai hi nia kan ui khawp mai pawi tak tak a ni hei. Um. A nih chu. Khalaiah khan Pu Zawm thil pakhat Pu Lalawm khami a motor khalh tu a driver a kha chu damdawiin ah khan admit zui a ngai hmel khan a lang a tiraw? Aw hei tunah admit ang lutuk pawn an ti chiah lo a ni awm e a sawi danah mahse tihian an han mut hahdam tir hrim hrim a maw zanin chu zanin chu an riah tir hrim hrim dawn a nih hmel e. E midang a kha riah tir ngai an awm hmel em? A midang pawh hi aw an riah tir vek ang zanin chu maw? Um um amah erawh chu. Aw a hranpa han admit em em kha chu nei lem lo na. Aw aw an en thlak kha a ngai ve a maw? Aw aw aw. Chutih rual chuan tunan dinhmunah chuan ngaihtuam an ni lo tih kha report atang pawh khan Aw. Felfai a hriatthiam theih mai ta a. Um um um. Engpawh ni sela keini pawhin vanduaina in han tawk pawi kan tihpui tak meuh meuh chauh a, thinlung takin vanduaina boral ta chhungte pawh kan tawrhpui tak meuh meuh a. Um. A laiah khan vawiin lamah kha lei dawh kai te an ni a, keipawh ni kum hmasa lam khan khalai te kha lei dawh hma deuh khan kan rawn kal ve tawh maw mitthlaiin a rawn hmu a, hei tuivai lei atang khan a hlai em? Umm khami zuk thlen thlak hma lei pahnih kha a awm a ngaihriang a maw? Umm. Khami lei hmasa zawk i khawchhung lam atanga kal chuan lei hmasa zawk kha khami pelh chho deuh lawk kha a ni mai. Umm kem engzat vel nge niang khaw khu atang khan? E kem ang zawng chuan khawchhung nu ver ver atang khawn kem 18 vel niin ka hria a. Umm. Anih chuan sawm tui vai thlen thlak hma chuan kilometer hnih vel bak chu awm tawh lo ang a. Umm. Tiang vel chu nih kan ring deuh. Umm. A nih tak chu. Engpawh ni sela kha report felfai tha tak maiin min han pe a, kan lawm khawp mai a. Umm khalai report min pekah khan sawi hmaih emaw a nih loh pawhin nangmahna han sawi belh duh hrim hrim ang te i nei em? Aaa lei lutuk hran lem lo e ti mai la, a ka chu ka hriat chin hi a thui lo khawp mai maw? Kan lo inkhawm hlan te khan lo ni bawk nen ti hian kan han buai chhunzawm chawp chilh mai bawk sia. Vel te chu nia chuan nia an kan mithiah hi zaninah kan han menpui anga ti hian naktuk lamah te kan dam anga kan han vui ve leh bawk anga maw? Tiang te chu kan hun hman dan tur a ni hmel a nih hi maw? Pawi khawp mai hei. Postmortem te ngaiawm hmel a ni ang em? A ngai lo an ti deuh aniang. Aw. A ni tak chu ni e kha a in inthlahrung viau nain ni e an che sual a kha khulai lei dawh program an hmang zo an rawn haw lam kha a ni a an chet sual dar zat chiah kha kan sawi em? Ka hre chiah lo va an sawi dan khan dar nga leh chanve bawr vel nia kan ti a maw? Umm umm. Umm chutiang chutiang bawr vel turah chuan kan han ngai deuh chu nia. Umm umm. Chulaia chu khulai kawngah khan an han tlan liam kha a ni deuh mai ta a, han hriat zui ve chiam tur kha bakah kha chu yma President in nia theih tawpin kha in buaipui a, An dinhmun te pawh chiang takin in sawi thei a, tunah damdawiinah in la awm mek a ni a, a i inthlahrung deuh mah maiin ka hria khalai kha inthlahrun awm lo a nang bak a, han hre chiang em em tur khan awm chuang lo tih kha ka han sawi duh a, engpawh ni sela report felfai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, awle, a lo awm e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih te a ni a, kan channel min ngaihhlut sak tu zawng zawng Zoram chhung leh pawna Zofa te chungah lawmthu kan sawi nawn leh a, kan channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh cheu a ni e.